A fanu chu arin ain alo ho har deuh nge I kai pa chu atei roi to nulani bula chuan kalo ho hma anga ti ve bok sia ti in a phun char chara eirong ka bol mek chau hi alo ho ve mai ang chu ti in anu chuan alo chang eirong bol pui ro chu a pe der si lo in puya I bo games khel mai mai lai chu ava hau zui le sham I u te in kar rai hian thil dik lo omani zelina hi kan zo chiang te ang ti in kho la tum le Ibo an rang zetin a phone alo chu kapa puitling an ni ve to a in nei te po an lo tum ru ve reng theya inor lutuk chuan iti hel zo vek mayang ngai chang deuh ro ti in angen heu nang hi iwa in la sheve a bial nu te hi inei ve to ni lo mu oi lo e mai kapa ikol thei lutuk ani I u chu kawa hmuak te ang ni lowe pa lo hadam ro keiman ka u chu kawa ngai chang ange man hmo zetin in hnuai lama pan ngal khwa lumbok si a nin ti a phun bulbul chungin mai za in ain sa pa hluau mai chuti lain I kai chu guangzia chuan alo thla ve meka kar top chu leng chuak le ila achi lo kapa in min ring hel to ang guangzi chuan I kai chu akwa le te a chulai tak mai chu I bo khan alo mu fu tatlat mai chu guangzi ti in akor ngonga chuan alo tham hal I ka in alo nam kyanga imolami hepa nen hian manzana po in chungchang kan soi du na engma shelo omang takin omasin I tak samoi na chia du ni hi chutiang ani lo guangzi alo in rol ve I bo chuan hne kalo tum le I kai chuan buaina na sa zok a thleng palang ti hlawin guangzi chu atir ho tawata I bo ala in ka u zelina kha I phasanem ni alo ti ve thung teulo mai kanin chen dai to alom nulani po in a shrevek to kanu in a shamo kein ka sheve si lo I u nau pa min ngai lo ani mo I bo kum som thum chuang ka ni to a engkim ka shil vek chi a tul to lo ani chuan guangzi anien inin ngai zon thu hi a she to em engma a shelo an sha chuan a poi viawang o chu wanga lom kan ze pri ma se ka u guangzi a ber kher chu enga tinge u naw ang ni ma ila thisina insom na pakhat ma kan nei hle nem ma se nang high school I kal lain ani primary chawalom kan shia ma se chu ta chuan boina kan nei lo ente Ibo guangzi a ka ton hnu hian ka hlim hle asin chu ai hlu chu ka ta na omlo kanu le ka pa te chu nakina ka shilfia mayang ma se ka u naw nu le u naw pa te in ni hi engtin nge nianga beng cheng vak vak su ka pa te shil chuan ka u naw pa po ini to lowang ole ka u I thu ko lo chumani don chu lo in ngai to tha zo kang che Zandrian ei lai te chuan Ibo chu atum deuh bur ringa guangzia chanchin nulani na soi te chuan ngei om deuh in a lo chang thina anin hau pha lo chau hlom Ibo phei chu ei lai chuan a tho tau dai guangzi an Ibo engbuai na ma lo siam su o keiman ka shil fia ve kang che ti message a lo thon a char phei chuan a ti thin rim zwal chuti lai chuan guangzi chu anu chuan ei tur pek pa in a lo tlo a ruma chuan ko lutin Ibo nen inin muthiam lo deuem ni tina zot enga tinge buaina omem ni choi lai hin I chanchin kan soi dek ka a thin rim ngal rengota chutiang buaina kan nei lo kanu basketball kan khel du na min hne si lova alung oi lo le pekaniang o ani don chu karil ru lo nuam lo man lutuka alano pangsi a athin hi arim ma ve deuh chu ani ma se sha thia mangai ania anu ho nu chuan guangzi le I kai te chu video call mang chuan anin bele a Ibo chuan alo mule a I kai phone chu alo chu hey voi khat ma in beto su ti in alo haw le chiam Ibo u hi ka zile te min ti ve amo thlale chu chhun eina tur ka pek che khai mu em I ka in alo shok let ve ta muto e ma si omzia omlo ti in Ibo chu atlan chuak fut Lifa bok chuan pachena le irani te chu anin mule nol pachena tan chuan a hupur om viau mai ngai dam te chu adi le tange a in soi fia ngai lo me chedang bula khan va soi zok ro irani na lo ti mak
o me chedang ka bengai hlei nim ngoi mai ro ke hian mo pasal emo fa po ni ka tum lo tuna chang chuan nang nen hian inzom na engma nei ka du to lo minzar boy to hlek suang che pai ti in irani chu thin rim deuin a chuak a om ve tho mai a za thlak don emani a chan kha mianila chu training an nei lai chuan a thiam ber ni om fashion chuan a lo mu thlureng maya thakhat don chu zantin livestream kalpui ma se anin shal che em boxi target an nei po chu an la phalo na samai si a an department chu an lo close sak mai ang ti te po an hlau rum to ani I kai ril ru ha hnem turin gwangzia ero chu akianga chuan om fo thina champui theina nei lem lo ma se a beidun lo nan alo fui phur ve char thina ni aril ru ti ha lo chu atum bur ibo pu arukin alo la life le meka thil fakte chu ne so takani ma se mianin anin kota a nga mek thu alo soita ka chuan lau thong devin life chu ati to pa kongpuya chuan atlan thangal ani chuan kanin bet khaila shia em hei I u bial pathar chu ani nge in ka shia ti in I kai le gwangzi te thalak dun chu alo mu kala chiang chi alwa ma se ni hni bak chian nan ka mamo to lawang alau ti sat o ishedik ani chuan va thave gwangzi te chu hmel thabok sia ka u po hmel tha thawalom ti dai la ibo ilano pannen in thuam ching thei e bial nu hi le nei ngai mi alawem ni ibo chu azak deu chutianga buai su alo ti hmuka I zakani kha ateu lo mai ani kanin bet kha sharengang che chutiang ka buai pui man lo ibo chu in chung lama chuan alut le daya gwangzia inawa ho chuan stepa mianin alo nga ka ivakul ve ui kai nin inin thenem ni tin alo zot ngal ringot chen lo ve kan chung chang te chu ibo ana shil che ani mo ka she ve top miani chuan gwangzi chu a live stream room a ama pui tura ibo akal du nan pui tur chuan alo nge na kanin shal tlem chuan ui kai tan harsat na athlen tho si a alo ti le zan gwangzi poin ibo an arukin livestream a kalpui thin ti le trendy blogger larber pol dana tia inwa chu ama alo ni reng ti te chu a sha chwa pha ve ta bok an product siam te chu a thalak alo en saka pui ve nge chu adu khop mai ibo chu va texta a inbia ka du thu va shil basketball court a chuan anin din chil taran mai anin elta a ibo chuan gwangzi chu a hne lo na samai si a thinin a tor le talo a ho e mei hetiang ano pangchia si tia hole da yatum gwangzi chuan no pangchia chu nange ke iu imbuai na atoka a hnalama harsat na anei chu po chu ishelawania alo ti veta ingei soi omzia ni e iu ngai zo ngai buai emema I live stream ma ibuai bokani kha engtin nge chu chu shat chu poimo lo poisa ringot idil ringa pui ve poi tum lo ani chuan iu chu keima min pela nang ai chuan ke enkol thazo kang chu tongkam chuan ibo chu ati thin rim hle a gwangzi chu a hnek chor tuma in ka unaw nu hian lak bo karem ti lo ati char ani puidon chin la I thei emo chu ni e kanin bet donem ni ka pui thei chuan ka unaw nu hi ikal san theiangem iu ming chalin o theiang ma se I pui thei lo chuan engmai u ne na kanin ka ra hian thu nei tum to swang che million chuang fans ka ne lom ilo endon nia anin bet na chuan tu zok chu chaktakang mo live stream a thil zwar thin ten an han fak tak mai thin le man mo taka stock claim te om ti a an le man lo hlau tir dan an thiam zia chu I kai po hi a she chiang tu berani ani po chuan a leive fowa van nei a in ti thei em le ngal ma se a hnuwa chuan a poisa chu wi le zia bok nulani chuan ibo chu bong nu te han pele a ma dewa alung oi lo wang khan han thlem lung oi atum ibo po chu lo in thiam lo ve thowa nulani bula chuan a che dan moi lo taka wang khan ngai dam lo dilin thinrim lo sham turin alo ngien
boruak pawh chu a fu chho leh ta viau e Guangzi ana pek SC product catalog chu azir chiang hal bok miani chuan lo teksin naktuk zana tan naktuk ka hian live stream training chumin peto la ti in alo ngien ta atu ka chuan athiam ang tok chuan product fakdan te chu miani hne na chuan a hril an thil faka zira chutiang ang din hmuna inda thiama poimo zia te mi ten chan lo an hlo theina na tongkam thiam taka mi ril ru min dan te chu a hril hlom Masia van duai thlak takin miani chuan alo dong song thiam em chuang lo tlat maya omzia nei lem lo hle abula chuan ama thut pui tur chuan ibo chu asom ta ringot mai ni livestream an nei tur atan chuan ingkim chu pe fel ani ta a Masia har satna pakhata om ibo an miani pui tura abula thut chuan I kai chuan a lifeline in an bula a en pui don sia anau chu aman chhuak ngei don ani miani chuan I kai chu lo thu ve lo tur chuan minatum nya la nangai poimo chi nganga lo ni bok nen a min theilo ibo po SCA chuan kalatum ve meka an chan chep to atin ni chuta chuan Guangzi po chu alo che ve ta thung I kai le midang te tan chuan coffee alo kenga boina ane chuan lamin shwai pen lok chuatum chuti lai tak chuan ibo chu li fatangin alo chhuak I kai na hmu man an hlau si a Guangzi chuan lo hle in I kai chu a fop ta ringota a omdan te thut chu I kai chuan makalo ti ro hle miani chuan ibo chu ama pui tura asomani thu soin live tur chuan anin bua sai nga zungzunga chuti lain I kai po chuan kabwai ri lutuka livestream zo vele kanin hmudonia ti in Guangzi chuan letsan ani la chuan dan ngai na lo sheto boxi lova ibo chu chanchin avashil au ina hmu hlau boxi a bedroom lama chuan a inkal hnan miani chu airport man tirin avakhola phone kal tlang chuan athil soi tur le chet vel dan tur te chu alo shil ta zelani chumdang ai chuan danglam na chu alo om ngala product han fak vel te chu miani chuan a zeita phian mai anruah man na chu a fu viau donin alang entu po chu an pung chho ngal char boka Masia anruah man lok na anglo deuh chuan a that jok be sein ibo chuan a kal tlang puya lucky draw te ati tir senjin ni chuan nichin khan mi pakhat ama pui tumalo kala Masia hole daya ti in I kai chu alo shil I kai po chuan miani zia dang talutuk mai chu makalo ti ru hle a thilpoi mo boy puya miani akal hlan chuan a airport chu do kana da in akal san maya atitla palle ngala I kai chuan ava chhar sak I bola chuan thilti dan turvel chu alo la soi char si a atong ria chuan anaw anga ti hle o chu azong kwalta a chuti lain miani po in a airport chu alo zong boy ve mek bok Guangzi chuan lo hmu in thil dik lo om te sia a I kai chu avazong ve ngal ibo po in miani angoi tak ring awang chuan thil dik lo om tia sia a studio lama chuan avakal miani chuan live chu ane chhun zom zel takna in ti vak ngai na alo shelo hle achi ai boy zo vek to boxi a ibo chuan a u puya du boxi a miani a khongai boxi an sha chwa chu a hlau hle a engle khole kani to mayang chu ti in miani bula chuan ava thu a live chhun som ve ngal an pahnih chuan an che thazui em bok ibo chu alo lar to bok nen entu po chu amaka tam chu anei chhota zela tongkama thiamin product han fak vel te chu a hne so hle I kai po chuan anau te pahnih chu alo hmu ve ta a makati hle dana anga live thin kha anawani ti a hriat nu phei chuan Guangzia khan pui alo tuma thupuya tumani ti chu a hre thiam ngala alung oi vak lo Masia Guangzi chuan pui chia du wanga ni so engang mi nge ani chu I hmu ang hian a zei em so alo ti ve thung I kai po chu anui ta ringota chutiak ang reng chuan product an la shal tam ngai lo tlatani lelama iuroi po chu alo changve em buka
an target pawh chu an khum ta hial ani life an zawh hnu chuan e-bow pawh a u hmaah chuan inthiam lo deuhin a ding zum zuta mi ani chuan e-bow a thlavang alo hauh ve char char mai mahse e-kai erawh chu an result awang chuan a lawm hle a anau hnenah chuan an company io in lawm thu a hrilh a ruka thil tih thinah erawh chuan engmah ala sawi thei rih lo thu a sawi bawk a chutia e-bow a chak tak siah chuan Guangzhi chuan an in bet angin e-kai chu a kalsan mai a ngai dawn ta niin a lang mahse e-bow chuan eng in bet ngei soya kawa hrengai lo ve tiin a lo haider ta hlohh mai a ute in kop chu a hriat thiampui ve ta niin a lang chu chuan Guangzhi pawh chu a ti lawm hle an vai chuan hnathawk ho chu an hlim lutuka an richial chu hlawm hawkawngah chuan e-bow chuan a u chu a mel leh zuk zuk thina livestream ka nih thin hi i rim ti em tina zawt ta nge nge kala in ngei tu ang chu mahse min lo hrilh lo hi chu ka lawm vak lo tin a lo chhang ka hrilh ngam lo chi a lawm livestream hi ka career atan pawh hian ka duh a sin min support vela keipon ka pui ve tho che kha ole nuami ti ti chu ka hria lawm ilamah chuan ka tangang mahse Guangzhi nena kan chungchang pawh kha min ziap pui ve thungang che ole ama khan pui tur che in min ngen nge sin ka ring reng ani ngoi reng hian min pui tam to ania ani hi ka tan chuan mal somna ani runguta sin mahse ka pa ten he thilan hriat chuan hospital a awm nge nga yang le tunhma kha chuan midang du danin ka lo nung thina mahse tuna chuan pui tling mani du na hlen tum ka ni ve to engkima thale vek mayang kong tluan chuan an u nau chuan an ti ti char chara tluang takin in chuan thleng Guangzhi a erawh chu thir sakawr nen a in khalh haw ve thung livestream department ho che thatna chuan pizengi pawh a ti lawm khawp mai an product thar vorh lar nan chuan huahua mobile games te nena thaw ho chu a tha dawn riawin a hria a impiakna nei pui turin e-kai chu a tir le tun hnaiah an che that em awang nge huahua te pawh chuan contract sign pui chu an lo rem ti ngal mai a an ni ai chuan an lo hman hmawh hial zawk ani pachena fapa te kha khwal chhawn nu chuan a harh lutuk awangin a lo buai pui hle a khawilam mi nge ani la a hre bawk si lo irani chuan va hmu in boya engei ti a avati a anu tin a lo ko le ngal chutin min ko su mahse boya min ti kha anu ini mai alom kumsom hi paria chau kala ni hi fanei kala du lo shim shim khoi flora nge in om reng renga ka hre to lo mahse u nau nu ti in ka ko mayang che o nang te hi i fing reuh phian mai i chung te heta an thokem ni o apa chu boss berania lom mahse an office ka hrelowa heta ka lo nga ka ni hi chutia anim biak molmol lai chuan apa le Guangzhi te chuan lo kal hlo mai u chuan apa hmu ve le chuan pa ti in a lo tlan ngal irani chuan pachena te an ni ti awa hmu chuan ameng phok na samai pachena la chuan a fapa chu lo pomin o no pang du om takini hi mule Guangzhi i fapa emni ilano pante lu nen hetiang rol fa nei der to bi kamo ti in Guangzhi chu bia a fapa te chu awa hnon inin ang hle mai a ti pa chuan a siai deuh suk suka Guangzhi chuan angai na alo shelo na samai iranin Guangzhi kha khai fapa mo alo la ti zui chan lok ngai na po a shelo ifapa in alo to chi sia chol ka pe mayang che hlim takin hun va hmang dun ra u kalru pachena jok chuan alo tele zungzunga Guangzhi po chuan kalomi o boss ka fapa hi ice cream ka vai puyange ti in pachena chuan fapa ani ti chu irani hne na chuan alantir du lo ti chu a hre thiam ve mai tulai mi te hi chuan tharmania o ti a nui lui hwa chung chuan pachena chu ani lo lama kal le shama irani ero chu alo la phok reng ama chau chu makti po alo ni bi khau lo mi ani po chu an bul loka chuan alo om ve le peka a thil hmu le hriat te chu soilovina om le theilo i kai chu in chunga chuan ko chhuakin thil mak deuh mai hril tur che ka nei englo ania Guangzhi hian fapa ani kamit nge hian ka hmu ani
chu naupang chu kumruk mi vel aniang Guangzi kha apa tina kaya Guangzi po in ka fapa ice cream le yang o ti in dora akal pui bok ti in a shil ta vek mai I kai chuan angai na alo shalo hle a fapa ani thu reng Guangzi khan a shil ngai bok si lova chutiang bokin irani po makti na chuan alo la tuam renga pachana chu aring hlel tel bok vateksin Valentine's Day te chu lomdun ve ila avati pachana chuan afapa le Guangzi te thil ei dun lai chu awa mureng na in apo du talawa vakholin Guangzi chu afapa lo boy pui le sham tur chuan awangen irani nen kanin hmudona kanin ti thiam vaksi lova chin fel kan ngai ani ti na nge na Mase Guangzi chuan I kai nen po Valentine's Day kan hman dun na voi khatna ania ti in alo hniala Mase angin na sat em awang chuan ania shele ta dewa anin lama chuan naupang chu a hrai honga games ti a khel pui ta vel mai u te la chuan nuam alo la ti phian zui I kai chu vakholin anin lama local mai tur chuan avashil tabok ati tumna arei to boka atopa chuan I kai pa po chuan zelina chu avakhol ta nge a nangle I kai te hi inno pangchhia to lo ania engtika nge in nei te hi in tum ve don ti na vazot ta mya mai zelina la chuan anin chen thu chu alo shil rot ngam bik si lova Mase anin muthiam vak lo ti chu atong banda na chang chuan I kai pa chuan alo she thiam thowa ka fanu hi I hmangai tak takem ti na zot lungai su ka serious lu tu ka lom ti na lo chang chu chuan I kai pa chu atilom hle a athol deuh huain a in hria nulani ero chu nu ho rualin exar alo la ve zaka Mase ani po chu aril ruwa thil dang daya om tlat Guangzi te na chuan vakala tuma I kai alut tur che awa mu a awa Mase khola lo man me ka wangin I kai chuan alo she si lo nulani ngai chu a thazan lo I kai in chunga no panga mu chuan tunge ti na zot Guangzi la chuan alo ti der le pek anu ti ro tin u chua shil nu alo ti phe chuan alo ring hlel sa bok nen atliak no pina in hria Mase u zok chuan ka godma darem ni alo ti ta hlawa Guangzi chuan ati der ti chu a she thiam ta ni chuti lai chuan pachina le irani te ero kalna tura chuan an lo la buai phakar takin irani chuan in ina kalmai la atita a pachina la chuan alo hlau thong na samai aza thlak ni danga ani mai kanina hnuklu tuka alo ti ve tlat aman chuak mai don si a achi nang le irani ero chu angai a thalo tela bara chuan an kal le ta zo kani I kai chuan u chu a en wanga mu sen na fapa ani mo an samai nang chia ati chuan minring hlel to lo mo ti chawin Guangzi chuan alo chang pachena chuan a fapa chu angai tua dewa wangin Guangzi a chu va teksa irani la chuan a khat tokin adop deuh reng bok inti huainan pachena po in zu te chu alem khula lam tua la chuan avading chhuaka midang lo om ve te chuan an lo thlir thap Mike te chu akeng ang sawa Iran ka du che ka hmu masak ber atang che khan ka du dai to che ani I hmel thatna le I fel na te hian tumi pa po hi azem a thei hialang ma se voi tam tak ka ti be dongin ka ti thin rim thin che a chan chu thil pakhat wang ani chu shil che ka du a ma se ka ngam si lo tu na chuan a ti lai tak chuan tui lo chek chhuak thuta a hu ta vek mai irani lo tong ve in thuron ka pezo kang che inupui le ifa te I thlau thak ai chuan liam zok mai ro alo ti ma se nupui ka nei hlei nem kanin chen dei tu alom dot le bok ani chu dot ani lo keima chawina sin ka fapa hi ke en kol nangin fanei ka du lo ti bok si a chu wang chuan ka shil ngam lo che ani kha dot ani chu pe hel reng su ti in irani chuan thin rim takin a ho tau san hong mi an rik chua la ya ma ni chawa video han man bik chu ti in mi ani chuan I bo chu zan ria ka thi tang che ti na wa be chena
ani la chu a thil fak tur buai puin alo buai bawk si ava khol le a out vak vak ibo ka hlau lutuk tute nemo kan kongka an lo khik vak vak ania ti in dawhkan te chu ama chuan a tiripa ibo chuan alo ngai tua lutuk chu ni in baseball bat nen chuan a ranga rangin a ina chuan a rawn kal ngal mi anila chuan ka ti der chia ni kha alo la ti zuya a thin rim hle ma se dawhkana eitur chi hrang hrang tui hnai zet mai lo awm tuar hmu chuan a lung oilo na te pawh chu a theih ngil ve leh mai bawka Valentine's Day pualin cake te an zai dun ta vel nula ni pawh chaw deuhin ina chuan a hawnga an pa pawh chu alo la meng kur an nu chu ni dang anglo revin a hria a chhana zawt guangzia hmuturin ka vakala a ti chuan an pa in enga tinge harsat na awmem ni tin alo zawt engma a sawi le du ta lo thunga kan fanu le zelina te hi anin nei huna chuan tu te pawh kan nei ve to anga hei ai hian kan hlim sawtang ti a an pa a phur sur sur lai chuan nula ni chu a hlim ve thei tlat lo pachena che fulo pawh guangzi te ina chuan kalin an thil ton te chu a va hrilh ve a uanu chuan an fapa pian atanga rei vak lowa mi padang a san dai mai alo ni a ti chuan ama in a fapa chu a en kolta ani hokonga chuan uwa chuan anu ti in atong vaya ni e irani kha chu nu thatak chu aniang mole ma se kan chil theingot ani silova ka phulo em ani inu chu avoi ni na tan ka chan le ta ti in pachena chu a phun supa Beise lau takin guangzi puin I kai chu everyday gift te pe in a surprise ve thlap anin hmu le dan te soin an hlim hle a bak chu soi thui to lo mayang a chi lo tlat ni liam zela nalama an boy sang sang I kai po arukin mu sena shat lo chuan guangzia hmuturina kalfowa ina a hot lai chang chuan thom dim takin anu le pa ti ti har hlau thin hle chum kha chunu la ni chuan alo ho chu lo bia in nak tuk tuk le hi ipa pian chamani a lo ho ma la a tha ang ti na shil ole guangzi po kalo som ve don ya ti na lo chang pachena po akhu bur bur reng mai uwa chuan irani chu nu ti na ko le a ani chuan ti khamin ko to su alo ti le pachena po in inu ni lo kha chutin ko ngo zel to su alo ti ve bok na thok dang te chuan uwa chuan lo lom hle a pachena chuan fa alo nei reng ti ero an voi khashat na ani veka guangzi an alo shebi kero chu fear lawan ti hle mu se na phei chuan alo she masa ber to zo kani irani ero chu I kai bula chuan avakal dun duna ani chuan pachena nen alo la chhai zui chuti lai chuan mi ani alo kal ve le a no pangte kha tu fa nge ni ta tin alo zot ve le phong mai hei hi chu no pang shat ve chi ani lo ti in irani chuan alo chang muka a tho zui ngal dai mi ani chuan enge ka soi swala ti na ngai na alo shelo hle a I kai chuan engmani lo amuta fu vak lo ni kha alo ti sak da ya SC company chuan buaina an tok tatlat mai hua lam chuan lawyer le kha te lo thonin SC nen chuan eng tho ho na ma an nei ngai lo thu te an lo man chang kai ve ringu ta wangin zang na dom na petur chuan an phut thu te an lo shilani I kai chu a thong hle a contract te kha an sign ngei bok si a arang thei ang bera ching fel turin frank ka chuan a shil zui bok nen a rilru a ha hle guangzi chuan I kai pa tan chuan cake te alo le sak ve a I kai chuan an company in harsat na an to mek te chu a shil ve bok ma se a chin fel thei mai in be sei guangzi ni na anin karpo chu apa te bula chuan shil thwaya tum thu te a soi bok chumdang anglo takin I kai pa chuan a thian te chu a pian cham lom pui tur chuan a som ve tlat maya I kai te an vathlem phei po chuan hlim takin an lo bia chuti lai tak mai chuan zelina po chu rin lo deuhin alo lang ve nol maya makan ti ang ring hle I kai pa la chuan a thian te bula chuan amak pa tur ani thu te chu chuang takin a soi boka lompuina alo ken te po chuan ati lom hle I kai bula nga chuan ala thut tir zui
Ika in thil soya tum chuan Guangzia chuan alo khap. Nula ni chuan Zandria ei turin alo kota hlau hloma. Zelina chuan apa in asom wang chawa lo kalani thu le. Ikai chuan arilru athake mo ati thu te chu asoya. Masia chu tiang alo ni tak lawa wang chuan ngai dam ti adil. Ikai po chuan apa pian cham lom na alo kala wang chuan lom thu te a shilve a. Guangzi chu alom vak lo nia sha in Ikai chuan an chung chang chu apa te bula shil to mai chu tha ti a. Masia a hlau thong tho bok si. Guangzia ero chuan hun kan langa alom nakina ingam huna ishil mai don nia alo ti ve maya. Engma lung oi lo na anei to lo thu te asoi. Zelina hota khan aril ru thak thutin SC tan chuan wa hua case chu lak adu thu chu a secretary bula chuan a shilta a. Chutiang mai maya Ikai te kalsan mai chu atum bik lo ani hmel ta reu mai. Nulani ero hi chuan thil engi motak sha chua anei to ni ina langa. Ampa bula chuan Ikai hian Zelina hi neisela idu tak takem ti ina zot. Te reng mai Ikai hi ano pang cheto lova midang zon le abuai thak. A chaberang ti ina lau chang. Masia Zelina hi nawang chawin alo le tina langa. Ikai nien hian lawin nei ta sela mun hlataka anom do na sin. Nilave Zelina Khan alo farm chu Shanghai a sona tum thua soyelom ti in. Kumin nge ya hian in nei sela chaang atile a. Masia Ikai hian lo nei du talo se. Awi omlo e mai Ikai chu voina po hlim em kha. Nula ni chu a thau vota ti tur poimo takani thu soyin azana zana chuana chuak. Guangzi chu a ina chuana va hmu a. Bial nu ine ni mo mishil ve don lawim ni ti ina va zota. Nu mangai chu ka nei lom Masia tu na chuan kashil theri lo che min lo ngak le ri mai ro. Ole boya impahni chuan rin om takin omang cheu o mechia hi tu ma ti nat lo turania ipa ang khan om ve lo la. Kashia lom kanu itorna zia kha ka hmuwa wangin kapa ang kha chuan ka om ngai lovang kabial nu hi kadu tak takani. Chutia afapa in achan na chuan nula ni chu atilom hle. Pachena le atim te po an thok rim khop maya tlaivar deuh tho te chuan an hna tho lai chu an boi pui ngar ngar thin ani. Fenzi shandu kha an pui tlin thuai angai tlat. Thil om zia chui chian tumin Ikai po in hua company chu vabiak po tum thina. Masia an ni chuan Ikai ani ti an shal ve le phone chu an da le mak zel si. Senjini phone mang chuan ava khol le a. Masia kes kalpui mek ani a milo beto su an lo ti zel tho. Frank chuan Ikai chu a office a chuan a kova. Lawyer an roi thu le Zelina ani thu alo shil. Mak chu ti viau ma se chatakin alo dong song ve maya. Pisengi le Mr. Kongate an lo om ve bok. An vai chuan malak dan tur te chu an soi hova. Na thok te chuan Zelina le Ikai te chu anin chen to ti an lo shabok si lova. La inzui ring tura chuan an ngai bok nen. Zelina chuan abial nu chu abuai na a pui turin. Beijing a changin alo let wang ni inan soi ta luai maya. Mia ni pet chuan anin chen dai to. Ikai chu Guangzi ni na lo manin date alo ti le man sham. Thil chu le poimo contract te an sai na le kha te le. Product an siam chung chang te chu Ikai chuan Zelina chu alo ko hmu a. Chutia anin belai chu mia ni chuan thla lo la le peka. Chu case chu an buai puya ngai tlata wangin. Ikai le Zelina te chu anin hmu fawa ngai don ta ni. Chu Zelina du dan tak po ani. Guangzi an mia ni thalak lo thona hmu chuan ariru anuam lo hle a. Ikai chu ava khol. Alo la thei si lo. An office a chuan ava kala. Ikai chu alo mutlulup maya va hmu. Abula chuan ngoi ringin ava chu a. Alukhama chuan ava chang le ri. Zelina po in pon lama changin alo thlir ve mek ti ero an she hau lo. Reife muthil nu chuan Ikai chu alo hara. A phone battery alo thidai alo ni a. Dorte a bok khan thil an eidun le. Chuta Zelina chuan an company buai na chuan case alak thu te chu asoya.
Guangzi chu alawm vak lo ni a hria in a thu anih lo zia te Frank ten an duh sia wanga a hnial thei lo thu te chu a soya thil serious te wai soi hian I hmel tha in ngai thla ka nuam ka ti soi zel ro Guangzi chuan a lo ti fiam le pek alung oi vak lo emo a ti la ya a thina rim lo ti a hria chuan I kai po chu alawm ru hle atuk zinga chuan Guangzi chuan eitur siamin zai vat chung chuan tiffin box a siam hluawa mu senan a thil siam sa te tuiti min a lo e ve bawk Guangzi an I kai office kal tur chu va sawma a thil ken sak te chu pek atum lai tak chuan Zelina chuan a lo thlen khal ti chu va hmu Guangzi chuan a motor chu thla te ava lak sak molmola pak lo na tura ipa ka ni hi avati ve ngat I kai lam turin ka ding lo kalom chu po ni se dan chu zom vela loyari ni kha Guangzi na chung changa kan chhuah dun lo ka nga ya I kai na lo ti vat thil ti tur poimo deuh kan nei kha Guangzi an ati ta ka chuan Zelina chuan nakina kan I hmu mai don ya va chuang dun mai ro u ti in adong zo ka chuan atang le ta ni mase office chu an thleng rual le vek thowa Zelina chuan I kai hi ilo phura wangin kalom hle mai ti in I kai om lo hnuwa chuan Guangzi chu ava bele khera mase boina then khat hi chu keima chawin ka chin fel thei a omania atile deuh kher bok chu tongkam chuan Guangzi chu anileng hun man te po atinuam lo rok thei ani chuti lain pachena chhuak po chu lo hong ta a chanchin tha le thalo alo hon chanchin tha chu Mr. Zian an demo submit te chu tha alo ti hle mase chanchin thalo ero chu tlem te chau siam that le ennun nga ya om ti chu ani thil soidan a thiam boka a hnathok te chuan phur takin an la ti dik tok lo lai te chu an buai pui zui le nga sangsanga anin hmu khom na chuan hua lam chuan zangna domna tan chuan atlem bera million ni an lo phut tarup mai chutiang thil an thlen tir na chan chu hua lam khan sil lem an lo ken wanga ni chu wanga lo man mo chung po an lo ni a SC lam chu tu ten emo hua ming chalin an lo bum le der tina ani ber mai malak vak ngai na awang ta hle Zelina chuan an du thu sam anga zangna domna chu pek mai tha ti a an mual photam lutuk lo nan SC chu ven hima du ani I kai ero chuan zangna domna te chu ti tlem tir turin alo ngen ve thunga chu mai ba ka tho ho zel po a thazo ka arin thu te soi hua lawyer te chuan an pi ber pi zui chu an va hmu ve le thunga ani chuan ti hniam ri lo tur le I kai rotna chu tha ti viau ma se en chin phot adu thu chu alo shil Zelina chu I kai thil soya wang chuan alom lo hle ma se I kai chuan ama chau ni loin an company ta na thaber tur angai tua thoina changa Zelina po chu in thiam lo le dewin I kai hne na chuan ngai dam the adil le ta vel midang na thoka an buai em hlan chuan uwa chu irani hmutur chuan avakala anu avot lutuk ti in ava hmu irani chu alo zakhle a thian tian om ve thup bok nen ka thian te fa pa ni hi ti in a chhuah pui le vata a pa te bula chuan ava hruai damdoi a le sak te chu pe in a fa pa chu thataka enkol tur chuan ava shil ehe idam loem ni a pai na ti chuan avot ka tia anu hian ka hritlange moti in damdoi hi min le sakani hi alo ti irani chuan in la fel dewa angriawina in hria a zakle dewa a chhuak dai uala chuan apa hriat lo chuan ava zui le a pa ti an buai box sia karila cham thilmin ei pui sham la khongai takin ti in awangin ngoya chutiang tanana na chu irani tan po han haider the ni si lo chuan apa hu hluama alo honi changkhan a hritlang om na lutuka tina shila ka thiam lo ani hleinem ama khan dot mi shilani kha irani na lo tivat ka hrialom masi apa hian adu lutuk chi khongai takin apa hi thadewin lo betola tin chuan angen le tarewa
Irani chuan inu tak tak hi khonge oma ti in alo zot let ve thung nu ka nei lo ka pian hnu loka khan ka nu chuan min tlan bo san dai helom keile ka pa te hi min hmangai lo ani ka ring a hmel po ka shelo shim shim a pa hian min en kola chu wanga lom he tu na po moza in king lo ka bun hi ti in a ko hmu iwa khongai thak ve na kina a thar thadeu kan le don nia ole ka pian chama khan pathian hne na ka pa hmangai deuh tur nu ka dila nangma ang hiania a chan chu kalen huna nupuite kala nei ve omsia apa hi amal don rawin ka hria u chuan alo tili a irani chuan iwa fingreu tak tin alo nui ver ver pachena point a fapa chu alo zong irani hne na chuan thupa te a choi zung zunga do ta shila wangpo khan ngai damadil le irani po in kha chu theihil to ang ifapa hi thadewin lo en ko lang che tina kalsan engei soya ti in pachena chuan a fapa chu zot pa inu chu kani du mai theya tia sin ani mo ka fapa o ma se ibial nu ni lovin a fapa chuan alo fiam until boy pui chu an rei tak dewa wangin I kai chu a man mo ru hle a guangzi an in hnuaya lo ngak reng to boxi message thonin va ho ma mai ro kan hna kan la zo si lova tina shila zelina thil le tur lo chuak chuan guangzi chu azuk pule ngala lo ngak du chu alo kal lawang azuk ti le pek guangzi chuan ipuya wanga lom thu soinan ti in poisa lo pek alo tum ve deuh kher bok nangni hi inlo in ngai zong pawni mai thei ma se u naw angin ni hi in chung ten inin copy an rem ti chuang lowang chuan I kai laka hian kala beidung reng reng lawania ma se ibial nu hlui ani to lom engpo chu lo ni ila I kai hi ka veng him zel don ngoilok te boya nang nen hi chuan kan in khan lo deuh chu ani tuna hian nang chuan pui ngai na chei poi shat lo kha lawin rol buai lo zok mai ro chu thu chuan guangzi chu ati thin rim hle a ma se a in sum chang chang office a chuan a han chho ve a thilan ei dun lai tak mai chu awa mule kher bok nen zelina la chuan guangzi a local ti hria in I kai chu ei turte alo pelui deuh kher boka guangzi po lut du talo chuan a hota zawk ani an zo fel hnu chuan I kai chuan guangzi chuwa va khola atlang thei lo tlat mai mu sena chu va bia in guangzi chu alo ho to thu le a ruma a om char char thu in alo changa ama zok chu avakal le ta nge nge ani chu alo mu thu veng veng mai alo ni a computer a chuan hua mobile games chung chang vel chu alo en mek ni om takani mu sena tong thoma chuan guangzi po chu alo hara a chan po anin ngai zong ti a sha chwa wangin alo phul hlut alo ni anin ti tau khum ve do ni mo ti lai po in anni pahnih hi zong anin ngei le nga zel thin ani hi leaf anin kai vel te chu mu sena chuan alo enna samaya bial nu nei ve heklo achila put zoi zoi ani ngei tur ani amil rum ul mai Asia chuan thuthar aron om ta a hua lam chuan in rem na siaman du ve ta ti chu ani mi zong zong chuan zelina chuan fak veka irani chuan nangma awangin zelina hian he case ala ti alang reng maya iril ru te athar veu lo mo ti in a thian nu chu a fiama teulo e mai min sha chian em kha thutluk na hi ka siam ve zung zung ngai lova ka siam to vek vek chuan ka thak le to mai lo ania ti in I ka in alo chang let chuti lain zelina hne na tagin message adunga thuthar khai lo she ve to em in mulokila alo ti zelina mutur chuan a ko na hmuna chuan awakala mi an lo khom nuala engemaw an lo hmang ho ani a thian te chu I ka ya mel sha tir zung zunga an ni la chuan an la in ngai zong rengemaw an lo ti a chu du lawin I kai chuan kanin chen to a zelin in biak na hun inei chuang lo boka ka ho to mayang ti in a chhuak ngal
Zelina chuan lo zuin contract sign na tur le kha vel ka lo kenga motora ka da a zuk lai la tina shil Guangzi chuan I kai chu kho le lo tum me ka atlang thei tlat lo irani lo kalin I kai chu Zelina mutura akal thua lo shilta a address te chu a thon ngal pachana kar mangin rang takin Guangzi chu a in khal chuak ngal Motora an tlan lai chuan Zelina chuan Shanghai a hian kalau let le dona sin bul kan tan thale thei to ang alo ti sur sura I kai ero chuan kan company buaina a min puya wang hian kalom khop mai ma se nang nen chuan kan in chen to a Shanghai a ilo let lo hian omzia nei chuang lo kan in rem thei hlol lo ani zok alo ti ve thung contract nia a soite chu household registration booklet alo ni a I chung te pon min du em a engma har satna a om lo in neyang ti in Zelina chuan alo som ta I kai thin rim chuan I tima ma nia o kar hi ti ding ro kapa bula chuan ngai zong ka nei thu hi ka shil ve mayang anin hnial na samaya chuta Zelina chuan I chuka ni chuan hua case kha ka ti kholo vekang ti na vauta rep mai Zelin tuna chang chuan ka hna ai hian lo buai to suang che ding vatro I kai na lo ti twara ma se dina hnekin a hma ai in atlan chak zwal so Guangzi chuan address chu wa thlenga Zelina te chu an chhuwa chia thuan lo shil atlan let le ngala I kai chu wa khola atlang thei ta hlau mai ma se Zelina khan alo chu sak daya phone chu la in hnung lama apai phone lak tuma anin chuna lama chuan motor po chu a koi ta zor maya kong laia kong pui an dan na te chu an suta bur mai an chala ve chuan hliam an tuar Guangzi chuan I kai te chu car accident awanga damdoi in an om thu irani awa shil ve a damdoi ina chuan rang takin awa thleng zui ngal I kai chu a chal belin alo thu ringa thil dang chu alo thavek Guangzi chuan awa kwa vongvonga kachan don che emo ka in ti man to sin ti in a hlau thong hle ti a hriat I kai nu le pa te po hospital chuan lo thleng phei ve a an pa chuan Zelinan I kai I nei adu awanga phalna apek to thu te an household registration booklet te apek vek thu te chwa soya nula ni chuan enga nge engma mi shil ve lo tin lo hau pa I kai te chuak tur chu Zelina chuan lo bia in police ti an lo kala case an lo chui chiang ani chuan khongai takin engma min soi che su o ka hna hian atwar don si a ti in awangen Guangzia thinrim chuan nangma wanga ni hi ti khan engtin ngei la soingam zok ti in alo hnek chor mai Zelina la chuan lo khoilet ve lo tumbok police ho chu lo thlengin an lo chelta a police ho bula chuan Zelina nen chuan engma inzomna an nei lo thua soita ni ani hei hi tu nge ti in Guangzi chu an kok ani hi chu kabial pa nia ti in a chang engmoi soi apa te chu an lo lut ve ngal nulani nan pa chu a lo dang engmoi soi kha apai na ti le chuan pa ithu shat kha adikani ti na lo chang apa chuan soi ngai na a shelo hle a Zelina chu a that le that lo te awazot ta chuk chuka in nei in tum kha engtin nge ni ta awati chal kapa ani nen kha chuan kanin chen to nang ka zot lo che apa chuan alo ti vin thaka police te le Zelina te chuan an chwa san ta ani ka shilok lo cheu wangin min she thiam ra u engtin pon min hau ula soi thei ka nei lo ma se Guangzi nen hian rei tak kan lo in kop to ani ma se inawani hi mole aza thlak zia hi apa ina lo ti le vak kapate thisena inzum na kan nei chuang hle nem Guangzi na lo ti ve dek ka ngoi mai te nang no pang graduate lim hloli ni kha poisa po ine yem ni karte ine yem ini ne yem pakhat ma nei nei lo ka fanu hi phu ini in reng em ni engtin ngei chomanga kapa nang khalo ngoi ro ka fanu hi ka in nen hian nei tumani mo ipa angchi alak tlak lawi lo ni hi engthil ngei soi nula ni po lo in rol ve ta ka soi dik lawem ni kapa Zelina nen kan in rem lo I haider tlata ka upata wang runga ta pasal min nei ti ritum boka Zelina ringo ti buai puya
ka du zawng le ka hlimna tur hi min zawt ve ngai lo nang kha lo ngawi ro pate I kai hi ka hmangaya ka then dawn lo iwa zak lo ve yu nau nu ni hi ti in Guangzhi chu ben atuma I ka in alo in do khal nula ni po chuan an pa chu alo dang ve boka ho phot tiang ti in a chhuah pui I kai ril runa le shom ti bok si chu atap zoi zoya Guangzhi ka pa thu soi te wang kha na poi ka tilutuk tin ngai damadila enga ma ka ngai lo engkim chu thale vek mayang ti in alo hnem irani te an lo thleng phei ve an hlo thon a in alo tha chu alom hle a ma se I ka in zelina laka thu buai asiam du lo chu a haw shepa a hnuwa po chuan zelina chu ukil ve si I che dan awamak ve tina an khum shep ani la chuan tikhan min tong khum mai su defamation case ka file mai turania alo ti pachena la chuan engmoi soi kan hlo chei ringem ni ini na himo media ma ka pho chuak mai turania ti in abial nu thlawang chu alo ho ve bok police ho lo kalin zelina chu traffic dana bo chhiat awangin poisa choi turin an lo shila station lama chuan an hrai ta ni laang bor chungin irani le pachena te po chu anin phur ho vok mai Hokonga chuan Guangzhi chuan I kai chu apa ina haupo a changlet mi alo tur le buaina dang thlen bel to lo tur chuan acha a ina hopo chu I kai tan chuan acha kom zok lo wiawang le nulani laman han ngai to a makti ompo khan om ve me silowa Guangzhi chuan a hma dai atang to khan anu chuan an chungchang chu alo sheru dei to ni in a ringa abial nu chungchang azo te po khan a shel ruk to wang ani a ring buaina ber chu an pa chau chu ani ta ni ani la chuan tuipo chu in du lova a phun char nulani chuan angei ve ta deu enge ka fapa chu I du lo viawa ruilo engma ti lova lenglam mi po ani si lo a hmel cheviawem ni a swal viawem ni zelina ve kha makpa iti ringa household registration booklet nei turin dot a shil chi kha ifanu chu nei lui tumin a that che pani kha ati ve ta mia mai I bo chuan adik cha ka u hi no pangchha po ani to lova nei lui tir chi po ani lo kha le chen in ngai zong ve si pollen allergic ti po a hремia lovania golf khel pui tiam che a in khel dun to emni ti in alo tui ni ve bok apa la chuan zelina ril en nan Guangzhi le I kai te hian leman chang mai aniang zelina hian hetia ti na chan chu buaina engi motaka to ka ni nge yang alo la ti chala anin kop chu alarim te chuang lo nangni hi sharing chungin in lo ze pani mo ti in a haule zok ma a I kai lo ho po chu zakpoi zaklawem ni ipa ka ni hi sha em tin a lo haule sham I kai ero chu angoi ringa nulani chuan kalau ti pui don nia ti in I kai chu lungai lo turin a lo shil Masi ama nge chuan bia ka du awangin I kai chuan apa chu arum pona chang chuan kongka honsak tur chuan avadila masi alo hong du lo pa I du zo mi pa ni lo ka du ti kshia a min she thiam don nia masi ka thutluk na hi min she thiam puila ka ti khop mai ti na soya apa po chuan alo ngai thakur nulani chuan I kai chu aruma chuan awa mu ve thunga alo in siam mol chu enge ti atuma zot ani chuan apa lung oi lo zwal pui chung chu mundanga a omri du thu te chu alo shila atira inin kopti ka sha chwa khan karil ruwa buai lu tuka ka fa te ve in ni boxi lawin ti thiam lo ta ula tulama nge ka chanang ti te ka ngai to a nang a yin Guangzhi hi ano pang boxi inin koprem thengim ti te hian min ti buai ani nulani na ti lai chuan pon lama changin I kai pa in alo ngai thakur ti chuawa mu malam hun chu ka soi theilowa ma se Guangzhi ni na chungka bulchan hi ka du ani kan lamai changang tero ti in I kai chuan alo zot let ka soi thei mai lo ipa in remati ma chuan ma se in du zong chu chiang ula inin kopremani phot chuan malam panzel ro u ti in a fui sau
i kai pa erawh chu lung awi lo takin a kal sawn vut an nu an room a lo let hle chuan i kai chu a chhuak ani chuan ka fanu ani tawh lovang a lo ti vei hmuk pa naupang chian ni tawh lova an duh dahna awm ve tur an ni sawi theih kan nei lo awm tir mai mai rawh u pathum a enkawl tu tur chi an ni hi an enkawl pawh ka ngai lo ve min ti thin rim tawh lo mai te nula ni pawh chu a ngawi ta dai a i kai chuan in sawn chhuah a tum thu chu guangzia chu a va hrila a pa a tih lung awi lo zual a hlau ani ber i rani bulah awmri a tum thu te a sawi a mahse guangzi chuan a bula awm zawk mai tur chuan a lo sawm engpawh tawkila ma chhawn dun zel tur kan ni chu chuan chakna min pe ang ka tih kha musen na chu ka lo be mai ang rei awm a ngai lovang pate pawh in hlim taka kan awm dun a hmuh chuan min hre thiam ve mai ang a lo ti a ngun taka a ngai tawh hnu chuan i kai pawh chuan a tha zawk dawnin a lo hria a tuk zingah chuan guangzi chuan a va lam a an in a chhuah san tur chu i kai pawh a tra chhuak ve hle a nau chu a nu leh a pa te tha tak a lo enkawl tur chuan a chah bawk bazar ah te chuan pengkawiin a thil mamawh tur te chu an va lei dun a an in khai bawr haw khawp mai nulani bazar lo haw pawh an pa in a lo thlek duk duk a i fanu lo haw ve lo min lo en vak vak du chu a lo ti a ho em mai a enga tan ma ka ti lo chaw kan ei dawn tawh em a lo ti vel dai a chawhmeh ka lei hi i duh duh in siam dawn nia ka fanu leh ka fapa te i duh si lova an naw tan pawh min duh lo ani dawn hi nulani chuan a lo ti ve zai an laka lawm ka lung awi lo nang ni lovin mahse tunah chuan engkim ngai tuah tu i kai a awm tawh lova nangman engkim i ngai tuah vek a ngai tawh dawn ani kha ke chu ka thian te nen lam zir turin ka kal dawn tiin nulani chu a chhuak vut a in vai hian buai na hlir tiin an pa in a au zui hram eirong bol pa a guangzi leh i kai te an han ti pa vel chu musen a chuan a thik leh pek khawp mai a bial nu la a nei lo na a rei tawh bawk si mahse eirong bol sa a ei hi chuan a hlim leh ber zel tho zana erawh guangzi chu in pui lamah chuan puan phei na mu a khum chu i kai a kian zawk ani mahse an boruak tawn chuan a tu ve ve pawh chu an rilru a luah hle a nuam lo an tir viau mai mahse chu erawh an lan tir duh lo chuti lai karah zelina chuan huahua case chu a ban san ngal hmaka an ni lam la in thaw ho an duhna pawh chu an lo ti tawp ve leh bawk nen chu chuan Frank chu a ti lung awi lo viau mai thil awm zia sawi fiat turin i kai chu a kova zelina nen mi mal thila buaina engma kan nei lo keiman huahua case chu ka lo buai pui chhun zum mai ange chinfil vat ka lo tumang tin a chang Mr. Kunga erawh chuan livestream department kan din atang hian buaina hlir a thleng ani hi pizeng ila chu ama le ama in thiam lovin a bang dai bawk si a ti top mai ni se a tha ka ti a lo ti le kher pizengi hian huahua te nena contract man mo taka an sign dawn khan phalna a pe ni pizengi abanga mo bange aban loten Mr. Frankan bor tho bula enge soyanga nangpo kha heta hian ilading top nang Mr. Konga chuan alo ti le Mr. Franka erawh chuan pizengin ama mo phorna la in abang to a kan thiam lo ani lo mahse he thil hi arang thei ang berin kan chin felangai ani lo chuan livestream department hi kan khar nga yang alo ti ve ta hmia mai pizengi erawh ban tumin alo in khung fel molmola i kai chuan a ui hle nuam lo a tir hle bawk khami tum khan avaron thlapa a pompuina thlapa lau thong rutak chunga contract kha sign pui an ni rin ange in thil a lo kal sual ta si a amingai san le ama chantla thin tu a awm tawh lo tur chuan i kai chu a ti lungai hle pizengi chuan engma thiam lo na i nei lo ania ka fapa hi ala te lutuka chol ka du shim shim ani nakina ka han in twai siam le dewanga sum dona te chu bul ka chan le mai dona lom ti in i kai chu lo kwa a wai sen taka na thok zel tur le hlotlin na chang tur chuan du sakna hlanin a ho san zui ta ni
livestream department te pawh an lo lungai hlawm hle a an hna chu an chan mai anga an department chu an ti tawp mai ang ti chu an hlau ani mahse i kai chuan beidon san atum ho lo hua kheisa chuan hlawhtlinna a chan nge angai ani harsatna an tawh mek chungchang chu miani chuan ibo hnianah chuan a hrilh ve a u te thian dun leh guangzi te thian hoin coffee in an lo tum lai mekin ibo pawh chu awa thleng phei ve a an vai chuan dawrah chuan an chawl ho guangzi leh i kai te buaina chu chinfel dan tur an ngai tuah puia in hmangai ber ang chuan hlim takin awmsela i kai pa te chuan an rem theih mai an be seya ani lo le i kai pa du zong thil pek emaw anuam ti zong ti puia tlonlung oi chu tha in an ring bawk ani a tawp lamah phei chuan a kawp te chuan an ti hrang ta fara musen a bawk chu ti pui tur a nei le ta lo chutiang ang nun nei bik reng chu anuam to ho lowang le i bo le miani te pawh chuan i ka i an pui theih dan tur chu an ngai tawh ve na samaya livestream hmang chuan SC product te chu zuar sak cheu sela chuan che thatna chuan omzia ani deuh te an ring ve ani mahse chutia a buaya i bo a buai em lai chuan apa ei tur siam chuan ei pui ve tur chuan alo awa ei tur te chu a dai hma a e vat turin ati mahse ani la chuan a ko na chu alo hre si lova a room ah chuan apa chu a han kal a fapa in a ru ka thil ti thin te chu a han man chuak ve ta lekha pawh zir lovin hetiang mai hi lo buai pui amo ti to vat ro a han ti tun na o ka u ka pui ve lom apa thinrim chuan a phekhawk uluk taka a rem tlar tha te chu a paisaka in lu lul u naw lutuk om phung shelo si i du le u ang khan chuak ve dai ro chuak ro ti in thomhno te chuan a vom shep nula ni chuan an thom sha in i bo chu a thlawang alo hawa i hmu apiang laka hian thinrim ringo su hokal dayang ti in i bo chu a hrai chuak ta daya chutia an chua hlan chuan i kai pa chu a BP ron sang thutin hospital a chuan an kalpui ta ni apa chanchin an shal vele i kai te po hospital a chuan rang takin an tlan phei nga la i bo chuan in thiam lo deuhin apa in na thil ti thin man chua wanga a thinrim hle thu a u hne na chuan alo shila thinrim taka in an chua sana wang chuan nula ni po chu a in thiam lo em boka an hlau thawng tlang hle